tuna kan thlir khua hi vutbuak khua ani a vutbuak khua hi zophai kali hmar lama awm ani a pingkhung chi khawbula awm ani tong thuam lian te in puya te in pavuna te in a kang lo ni in tum te pingkhung chi khua chu April ni som pahnih atangin Military Council SSC sipaiten tual chung in an hala me tha po an hal chhun zoma tuna chuanin beisei tur om to lem lo ani vutbuak khobul hanti meila vaphai khua chu Military Council SSC sul sipaiten April ni som hnih paruk zing lamtar som atangin vaphai khua chu an hala ama ero chu vaphai khua ero avai chun amang lem lawa tuna kan thlir mek vutbuak khua ero amang deuh veka kau hran biak in te po an hal chheveka atham ral veka an hal lo te chu JCB in an nor chet thung bok ani tuna kan thlir mek vaphai khua maram i hanti mai ila budimam yo chu kwen kan ti chumi khua chu April ni som hnih pakhat atangin Military Council ten an hal boka arual hian an hal deuh veka a zone hian chuta chuanin vutbuak khua hian rei tak Military Council sipai te hian puk an khuara khaw chhunga an awma khua an hal zo in an thuah san leh bawk ani he kali hmarlam zofa te khua halkang ani dan tlang pui ni alan dan chu nikum lam khanin NUG hnuai pa ka pha lam te po in khaw chhunga inom chon kan che thei lo ve tin thu chhuah te po an mani private te pen thu post na te po an neya chuanin official takin statement te chu in sur sipai bul hnaya om te chu in sasang turin operation kan nei to do na ti in thu chhuah te po an lo neya hi gospel biak inania hi an quarterin ai chuta chuan Military Council sipai te chuan kali hmar lam zo fa te khua chu an ron nuai tana pingkhung li atangin an ron noya pingkhung li hi March ni som pakua atangin an ron nuai tana chuta chuan pingkhung li po hi an hal chenna sakhop maya chuta chuanin an khuam hun thum thanam hun hi chu kangral ni in tol chung mi ten an soi boka chulai atangin zo phai marlam khorang rang chu aron kang pakaya chuta chuan Military Council sipai ten chutia tol chung khorang rang an ron halmang tak sia chuan mipui sipai te point thei top an chua ama ero chu tiang din hun kan thlenga mipui sipai lam te po nun na chan te po an om ve nuala he thil kum thil thleng chungcha ero chet fu lo te po ni nga alung chiat thak tak zeta raldo mipui sipai le mipui te an lei nat om he apia zo ki uem moi te in hai ma sang te uem moi te in dia ki ele la pongi chu a fai vek ta chan ki mi te singlen te in chu aral IFC biak in po abau om to lo zo ni ai an ko tarin po ni se ki an hai chia so heta po han chi le zel chuan ki in huang ni me ka mu pha chu in eng ma ka mu lo ki kang na mu ma dir ni mai chuan heta ai ita avar sok te lang ki wisilin biak en ya wisilin biak in po ki a zo der heta ma po ni se eng ma mu turom lo ki ai kan vutbuak khaw chhunga nia ai kan veng lai mi te din thang ba te nia hai tu ni wisilin biak in lam panin ka kal me kan hi hai a che ve kha lo en ve zerula ai ni po an veng hau ta na tin ti le dam tin hai an kalan hi hai ti hian tu deuh pon ni se khaw hret cheng chak tu tam tak an oma kini pon kan hret cheng chaka kan hret cheng lawa chu wangin mani nge lutin the ting video ko la ta ni hai hai kan 7 day biak in pom lawa wisilian an ko tarin pom to lawa hai in huang in me hai tu ni wisilian biak in ka thleng don ai wisilian biak in hi ki
chim rem rum mấy tôi này et khéo paron te ini hay ni po kang fa kan buin ba ka bang ve lo hay utlong te in do thấy pu thiel uma loi te ini ya tôi này pu thiel yan sang te in hay mi thodis biak den ye hay in huang ini mấy koi hay hay mi thodis biak den ye hay anh buin chu bang ve hay po tarin po kang ra ka hay patam thana te in chuan hay puma te in hay ka kal chun som tolo me nga school lama chuanin kan le danga he ta pu khotin la kan ko leng yo aden ne mai mani te kan isiamo hay kal putu kan ei ve si lawa mani te ngam le ko lu ta hay khu chunga hay upek sang te in khan hi hay arui do kon yang hay achi ma ten nge annor akang chung si lawa hay in huang hi ni mai cho nên này bút khôi thì này anh pui cái chỗ cả ngã anh thar cái solution bia cái này hay solution bia cái này cái lụt chơi компон chung hay còn là qua lang yêu khá hay anh qua tar cái này hay à càng rồi với cái tlem zo mà ding bia cái này hay à phạm với cái này hay à chế về po in huang hi ni mai hay huống rong khan thì mấy khả hay bên khung chi anh ya còn lúa tổ chi anh ya hết tầm cái